Tun tuma kan thawnthu ngaihthlak tur chu Magic Chemte tih a ni. Hmanlai hian Lalpa pakhat ram chhuah ngeina tak mai hi a awm a. Ram zau tak neiin sapela intihsiakna tur ramhnuai zau em em mai a nei bawk a. Mahse, a ramri hla ber maiah chuan ram zau vak lo, kham sang tak takin a hual velna hi a awm a. Mi thenkhat chuan chulai hmunah chuan ai keih thei a awm ni tein an sawi thin a. A chhan pawh chulaia kal tawh reng reng chu an kir leh tawh ngai lo a ni. Nikhat chu Lalpa chuan a mi pawimawh te hnenah chuan, Sawlaiah sawn eng nge ni awm reng reng? I va en teh ang u, a ti ta mai a. A mite chuan Lalpa chu kal lo turin an rawn nasa mai a, mahse Lalpa chuan kal chu a ti lui tlat mai bawk si a. Tichuan an zinkawng rapthlak tak chu zawhin an lo kir leh ngai ta reng reng lo a ni. Hetih lai hian Lalpa chuan fapa pahnih a nei a, a upa zawk chuan a pa Lalthuthleng chu a luah ta a ni. Nikhat chu a naupang zawk chuan a u Lalpa lo ni ta hnenah chuan, Ka kal anga ka pa thihnaah hian phuba ka la dawn a ni, a ti a. Lalpa chuan theihtawpin kal lo tur chuan a thlem a. Mahse chu chuan awmzia a nei thei lo va, chu tlangval chuan kal a duh tlat mai si a. A kiangah chuan chhiahhlawh rinawm tak tak a nei a, anni chuan a kalnaah zui ve zel an tum thu an hrilh a. Tichuan an vai chuan Zinkawng rapthlak leh hlawm tak chu zawh tur chuan an chhuak ta a ni. Chulai ai kaih thei hmun an thlen chiah chuan an hmaah chuan Sakhila mawi em em mai hi a lo tlan a. Chu ramsa chu an um tan ta a. Chu Sakhila chuan a rawn ti el vel emaw tih mai tur hian an hmaah chuan a tlan a. Lungpui kar leh hnimbuk karah te chuan a zuang zak zak mai a. Anni chuan an um nasa mai a. Tlai tak thleng an um hnu chuan khua pawh a lo tlai ta hle mai a, ramhnuai pik chhah tak mai, lung leh kham chhengchhe tak maiin a hualna hmun hi an thleng ta hlawl mai a. Chu sakhi chu a zuang zawk a, ramhnuaiah chuan a bo ta daih mai ni. Mahse, an sakawr te chu an kal zel thei ta si lo va, An vai chuan an chhuk ta a, mak an ti em em mai chu thing hmun karah chuan tui fim em em mai luang a lo awm a, a bul maiah chuan puan in tha em em mai hi a lo inkaih thlap mai bawk a. Puan in chhunga an va luh chuan dawhkan hi a lo awm a, a chungah chuan eitur chi tin reng tui hmel tak tak mai hi a lo inchhawp khat dul mai bawk a, an rilṭam tawh hlawm bawk a, an vai mai chuan puar awlh khawpin an ei a. A kianga tui fim tak lo luang a mi chu an in khawlh khawlh mai bawk a. Mahse chutih lai chhung zawng chuan chu tlangval ve thung chuan engmah a in a in ve lo va. Hetianga ruai ropui thehna tham lo awm ringawt hian eng emaw thil duhawm lo tak ken tel a neih a ring tlat mai ni. A mi ten ei leh in lama hun an lo hman lai chuan ani chuan a bul vel chu a lo en thli thlai a. A hlauh ang ngei chuan an puan in hnu hma atanga an puan in hmuhna atanga hla vak lovah chuan mihring ruhro hnawih var an ha lang thut mai te chu a lo intiang ul mai a. Heng ruhro te hi ai kaih thei hmuna ram chhuak tura kal hman atang tawha bo zeuh zeuh te ruhro a nih loh chuan Enge ni ta ang le? Heng zingah hian a pa ngei ruhro pawh a awm ve mial mai thei sin. Engtin nge thah an ni ang le? Chutiang ngaihtuahna nen chuan puan in lam chu a pan leh ta a. Chutah le rapthlak leh lungchhiat thlak khawpin a mite ngei mai chu a then an lo thi tawh a, a then an thawk tawpna tur hipin an lo thaw kawk mai lai chu a va hmu ta mai a. Han tanpui chu duh hle na a, awmzia a nei ta lo. Lung ang maiin rei lo te ah chuan an thi ta vek mai ni. Chutah zet chuan eitur leh tui luang fim tak mai te chu tur vek an lo ni tih chu a chiang ta hle mai a. Tichuan helai hmuna ram chhuak tura lo kal te reng reng chu engvanga ruhro intiang zinga an lo awm engtin nge engvanga ruhro intiang zinga an lo awm tak tih chu a hrethiam ta hle mai ni. Mahse, hetiang hetiang thil rapthlak tak thleng tur hian a phenah eng nge, eng ang misual tak nge awm ang? A thisen chu a so let but but a ni ber mai. Chutianga pawi nasa tak khawihtu chu mihring a ni emaw, fairy a ni emaw, ramhuai pawh ni sela, heti taka rawnga a chet avang hian phuba lak nan a inbeihpui ngei chu inbeihpui ngei chu a tum ruh ta hle mai ni. Chutianga muk tak maia a lo inngaihtuah lai chuan sakawr chung chuang mite lo kal thawm a hre ta a. Rang tak maiin ramhnuai pik lamah chuan a inthiar fihlim a, a sakawr chu theipui kungah a thlung a, puan in leh a vel hmuh theihna tur si, an rawn hmuh ve theih loh sina turah hnim phenah chuan a biru ta a. Reiloteah chuan sakawr chung chuang eng emaw zat an lo thleng ta a, an lan dan chuan ruang tam tak an rawn hmuh avang chuan an lawm hmel hle mai ni. An thawmhnaw te chu an phelh sak nghal bawrh bawrh mai a, chungte chu anmahni sakawr theuhah chuan an dah a, sakawr lo awm te chu hnawhbo an tum mek bawk a, chung zinga pakhat chu an hruaitu a ni tih rinhlelh rual a ni lo. Ani chuan raldo thawmhnaw var hlang hi a ha a, a sam tawn sei tak leh a chet vel dan atang chuan hmeichhe nalh tak ang mai hi a ni a, tlangval chuan uluk tak mai hian a lo thlir reng a, chutah a thal chu la chhuakin An hruaitu chal taka kah tum chuan uluk takin a han tin a, vawi leh khatah a tawp leh chawt mai a. Saw chu hmeichhia nih saw, hmeichhia chu ka kap lo vang, a ti a. A bihrukna atang chuan lo zuang chhuakin an hruaitu hmaah chuan a ding chhuak a. Nang kha, mihring nge i nih a, fairy nge ramhuai han inlan ta che? Mite hruai bova tur hmanga mihringte nunna ti chhe thintute hi chu pasal thate chet dan tur a ni lo. Lo kal la, ka ngun hnam nen hian i han inbei teh ang, a ti ta a. Chutianga a han tawng dan avang chuan an hruaitu chu a tir chuan a thinrim hmel hle mai a. Mahse rei lo teah chuan hmeichhia a nihna chu a hmelah chuan a lo lang leh nghal thuai a. Aw mawi em em mai, mihring benga ri tawhah chuan ri mawi ber mai aw hian tlangval i tawngkam ang tluka thinlung huaisen nei i nih chuan i nunna ka zuah ang e. Ka hming chu Zulvishia a ni a, ka hmaah hian i huaisen zia min hmuh tir dawn a nih chuan ka chenna i lo kal a ngai ang, a ti ta a. A sakawr chu a kheng a, thingkung te leh lung awmna hmunah chuan a tlan a, a bo ta daih mai a. Tlangval chu ṭekin a deng ta emaw tih mai tur hian lung ang maiin a ding reng mai a, sakawr chung chuang hmeichhe hipna chuan a bual a a, a hmel lah chu a eng a eng a eng hle mai a, a sam rangka chak ang mai niin a sakawr lah kawl phe ang mai a ni bawk si. Nula ni ngem le? Chutah ngaihtuah chhuak thut ni awm tak hian, Zulvishia, Zulvishia, ka rawn zawng dawn che, a ti ta a. Tichuan a sakawrah chuan a chuang nghal a, Zulvishia leh amah zuitute liamna lam pan chuan a tlan ve ta nghal a. Khua lah chu a tlai tawh bawk si a, ni a tlak felna lah a rei tawh bawk si a. Rei fe thim tham a a sakawr chung chuanga a kal hnu chuan ral khata eng va va mai hi a hmu ta a. Chu lam pan chuan a sakawr chu a kai her ta a. A va thlen chuan puk hi a va hmu a, chutah chuan Fairy nu pakhat hian chhang a lo hmet lai hi a va hmu a. Hun tha tei chungah thleng zel rawh se ka nu, a va ti a. Chu nu chuan, Van khian malsawm che rawh se ka fapa. Rul tak ngial pawh a dul hmangin a rawn tleng thleng thei lo va, chutiangin sava pawh a thla hmangin a rawn thlawk thleng thei hek lo. Engvangin nge helai i lo kal mai le? tiin a lo zawt a. Tlangval chuan, I hming, i hmangaihna in min hruai thleng alawm ka nu, tiin a lo chhang a. Chu Fairy nu chu a lawm hle mai a, tlangval hnenah chuan, Fairy pasarih, Ka fapa te chu ram chhuak turin an chhuak chiah a, zan khuaiin an chhuak a, zing lamah chauh an lo haw leh thin a. Hetah hian an rawn hmuh che chuan an ei ngei dawn che a, ka lo thuk ruang che, a ti a. Chutia sawi zawh chuan tlangval chu puk bula kuahah chuan a thuk ru ta a. Khua a lo var chuan Fairy tlangval pasarih te chu an lo haw ta a. Mihring rim an rawn hriat veleh chuan, Aw ka nu, nizan khan mihring sai ei a, A ruh tlem tal te chu kan chhar turin min dah sak ve lo vem ni? an rawn ti a. An nu chuan, Eng mihring sa mah ka ei lo ve a, mahse ka vah pa, ka unaunu mihring chumi fapa chu min tlawh turin a lo kal a, tiin a lo chhang a. Fairy te chuan, Ani chu khawiah nge awm ka nu? Kan mihring cousin chu kan hmu ve duh a nia, an lo ti leh a. Tichuan chu nu chuan tlangval a bihruk tirna kua atang chuan hruai chhuakin, Chung fairy te hmaah chuan a rawn kalpui ta a, anni ho lah chuan an cousin an han hmuh chu an lo lawm hle mai a, chulai hmuna a rawn zin chhan te chu an lo zawt a, chu tlangval chuan Zulvishia a um thu a hrilh ta a ni. Chung unau pasarih te chuan Zulvishia a Thu kan rawn ang che unaupa, kal reng reng suh ang che. Hei hi chu zin kawng hlauhawm ber a nih hi. Zulfa hria chu Lalnun rawng ber a nia lawm. Mihring reng reng chu lama kal tawh chu an let leh ngai tawh lo. Lo kal rawh cousin. Kan hnenah lo cheng la, kan u lo ni la, keini chu nang aia dinhmun hniam zawk kan ni anga, hlim tlang takin khawsa ho ang u, an lo ti tliar tliar a. Tlangval chuan ni lo ve, eng pawh lo thleng dawn mah sela ka kal dawn a ni, a ti a. Chutih pah chuan chung unau pasarih te chu sakawr bakcheh a pe theuh va. Heng bakcheh ah te hian thisen far in hmu nih chuan dinhmun hlauhawmah ka ding tih hria ula, min pui turin in lo kal dawn nia, a ti a. Tichuan a cousin thar te chu a chhuahsan ta a, a kalkawngah chuan puk dang hi a va hmu leh ta a. Chutah chuan fairy pasarih leh an nu hi an lo cheng ve bawk a, an nu chu a hmaa an nu ber unau nu a lo ni a. Anni pawh chuan tlangval chu an cousin ah an pawm thlap a, kal lo turin an thlem ve leh bawk a. Tlangval chuan in in enna darthlalang a pe a, darthlalang hi thlanin a bual a nih chuan buaina ka tawk tih hria ula, Hmanhmawh takin min chhan chhuak turin in lo kal dawn nia, a ti leh a. Chutah Fairy pasarih leh an nute awmna dang hi a thleng leh ta a, an nu ber pawh chu a hma mite unau nu a lo ni ve leh bawk a. Chung unau nu unaute pawh chuan an cousin ah an lo pawm ve thlap a, kal lo turin an lo ngen ve leh nasa mai a. Mahse tlangval chuan hmuihmul ziahna a pe leh a, heta tang hian thisen far in hmu nih chuan Ka nunna derthawng takin a awm tih hria ula, min chhan chhuak turin in lo tlan vat dawn nia, a ti leh ta a ni. Chulai hmun a chhuahsan hnu chuan monk putar hi a in te ah chuan a va hmu a, ani pawh chuan kal lo turin a lo thlem ve leh bawk a. Mahse tlangval chuan kal a tum tlat mai si a, a tawpah chuan monk chuan, Thurawn ka lo pe leh teh ang che, ka lo pe teh ang che. Zulvisia chu khawvela nula hmel tha ber a ni a, chulam chung lama Lalfanu vanduaina laka invenna talisman pek a ni a. A thuhnuaiah hian nula sawmli an awm a, chung nula te chu mipa ang maia ralbei mi an ni a. Zulvisia chu tuktin vartianah thovin a tuikep lung kawr fual hain a castle tower chungah chuan a kal thin a. Chulai atang chuan mihring emaw, genie emaw a rama rawn lut an awm leh awm loh te a thlir thin a. Vawi thum ngawt mai chu ring em em hian a au tawh a, chutianga a au chu a rin em avang chuan leia lo awm tawh phawt te chu a aw an lo hriat ve leh leiah ṭekin a deng ang mai hian an tlu tawp a, an thi vek mai thin a ni. Amah chu nia Sakhila anga inlar a, ram chhuak mite chhiatna hruai thin tu chu chuan eitur leh intur hmangin a lo hrai hlum ta thin a ni. Tunah chuan ka thurawn che ang hian ti ang che. A castle bul i thlen ve leh chuan thingtang vit phun la, chutah chuan i kawr kha hak tirin i lukhum kha khum tir la, a bulah chuan khur lai la, chutah chuan bi ruang che. I beng pahnih pawh kha khawi hnunin hnawh ping tlat bawk la, chutiang chuan eng thawm mah i hre thei dawn lo a ni. Khua a lo var tan tirah chuan tower chung chu en reng la, a rawn au vawi khatna leh vawi hnihnaah chuan Che reng reng lo la. Mahse a vawi thumna au zawh veleh chuan i bihrukna atang chuan a hmaah zuang chhuak ang che. Chutiang chuan a invenna talisman chu i tihchhiat sak thei dawn a, i hneh tawh mai dawn a ni, a ti a. Tlangval chuan monk hnenah chuan lawmthu a hrilh a, a zinkawng chu a chhunzawm leh ta zel a. Reiloteah chuan ralkhata Zulvisia Castle ropui em em mai, rangkachak leh tlereuh chitin renga chei chu a va hmu ta a. Monk hrilh ang chiah chuan a ti ta a. Zulvisia au vawi thumna a au vawi thumna zawh chiah chuan a hma tak maiah amah en ran chung chuan a ding chhuak ta a. Zulvisia chuan a lo hre nghal a, a hnenah chuan, Min rawn hneh ta nih hi, i huaisen bawk a, pasal tha dik tak min phu tu i ni e. Nang tih loh midang tumah ka au ri hria dam chhuak an awm ngai lo asin. Tunah chuan ka invenhimna talisman chu a chhe ta si a, hmeichhe na ran ve mai ka ni ta e. Lo lut ta che, pasal tha, ka nula sawmli rual ten i rawng an bawl ang, a ti ta a. Chu tlangval thinlung chu a lo tui zo ta a, a thil tihsual rapthlak tak tak mai te avanga a huatna nasa tak mai te chu a lo bo zo ta a, a hmangaih ta hle mai a, Zulvisia pawh chuan a lo hmangaih ve hle mai bawk a. Tichuan, a rangkachak sam chhah tak mai chu tukverh atang chuan a rawn theh thla a, tlangval chuan a lo la a, a han fawp a, chu veleh rangkachak sam chuan castle chhungah chuan a hnuk chho ta a. Tichuan, nupa nih chu rem an ti dun ta bawk a, an inneihna chu ni 40 leh zan 40 chhung an lawm ta a. Nula 40 te chuan an buaipui vek a, Ni sawmlina tawp dawnah chuan Zulvishia chuan a pasal chu kawlphe sakawr thilpekah a pe a. Sakawr pawh chuan a pu thar tur a hmuh chuan a hlim a hlim hmel hle mai bawk a. Tlangval chu a sakawr chungah chuan a chuang a, ram chhuak turin a inbuatsaih a. Zulvishia chuan a sam thenkhat chu tuikep lung bawm chhungah dahin hriat reng nan a pe bawk a. Chutiang chuan tlangval chu nitin mai hian ram chhuak turin a chhuak thin a. Nikhat chu tlangval chuan lui kam sirah hian sakhi hi a um a. A tuikep lung bawm chu a tla chhuak a, luiah chuan a tla ta daih mai a. Tlangval chuan pawi a ti hle mai a, mahse tih ngaihna awm ta hek lo le. A tel lo chuan a haw leh ta a. Chu bawm chu tui luang chuan a len thla zel a, khawchhak lam Lalpa ramah chuan a len lut ta a. Chutah chuan Lalpa sangha mantu hian a lo chhar a, a pu hnenah chuan a pe ta a. Lalpa chuan a han hawng a, a chhunga rangkachak sam a hmuh chuan mak a ti hle mai a, a mi pawimawh te leh a upa te a ko khawm a. An hmaah chuan chu bawm chu han dah a, an hnenah chuan, He sam hi tu sam nge nih? Min tih min hrilh tur a ni ang. Ni thum chhunga a chhana min pek loh chuan in lu tan vek a ni ang, a ti ta mai a. Anni chuan, Lalpa hi dam reng rawh se, ni thum chhungin kan hrilh ang che, tiin an lo chhang a. Chumi hnu chuan an ram chhunga an mithiamte leh dawi lam thiamte nen an thu khawm a, annin thurawn an pek theih an inbeisei a. Mahse, chu chuan awmzia nei lo. Chu an buaina chu a chhanna an ngaihtuah chhuak thei bawk si lo. A ni thumnaah chuan dawithiam pitar pakhat hian chu thil chanchin chu a lo hria a, Lalpa mi ropuite hnenah chuan lo kalin, Enge a ni tih ka hrilh thei ang che u? Mahse nangnin enge min pek ang? a ti a. Chung mi ropuite chuan, Kan lu hi min chhanhim sak theih chuan kan zavai hian rangkachak ṭham khat kan pe ṭheuh ang che, an lo ti a. Dawithiam nu chu a lungawi ta a, tichuan rangkachak sam chu a han keng a, chu sam chu Zulvishia rangkachak sam a nih thu a hrilh ta a. Mite chuan chu dawithiam nu hnen atanga an hriat chu Lalpa hnenah chuan an hrilh chhawng a, chutih pah chuan chu thil har tak chu anmahni chhui chhuah a ni tiin an insawi thei hle mai a. Lalpa chuan, Aw le, a nih chuan Zulvishia chu ka hnenah rawn hruai turin ka duh cheu a ni. Nupui atana neih ka duh e. Khawngaihna nen ni sawmli hun ka pe ang cheu. Chutih hunah chuan ka hnena in rawn hruai thei lo chuan in lu ka tan ang, a ti leh ta mai a. Chung mite chu dawithiamnu hnenah chuan an kal leh ta a. Dawithiamnu, nang ngei hi a ni, chutiang chu ti thei tur leh kan lu min chhanhim sak theitu tur chu. Zulvishei rawn hruai thei nih chuan i duh duh kan peng che, an va ti ta a. Dawithiamnu chuan rem a lo ti ve mai a, tichuan rul tam tak a man a, tui no tung lian taka a khung a, nghet takin a chhin ta a. Rul dum lian tak hmang chuan hrui hrual a siam a, chutah no tung chungah chuan a thu a, na takin vawi thum a han hlap a. Chu veleh no tung chu thla nei ni awm tak mai hian Dawithiamnu phur chung chuan vansang lamah chuan a thlawk ta vuah vuah mai a. Reiloteah chuan Zulvishia huanah chuan a thleng ta a. A notung chu hnim hnuaiah chuan a thuk ru te te a, tlangvalin a ram chhuah apianga a zawh thin kawng sirah chuan a lo thu ta a. A tum ang reng chuan thawmhnaw ṭet hniang hnuang haiin a pheikhawk pheikhawk hlui leh ṭet hrup mai hi a bun bawk a. Tlai a lo nih chuan tlangval chuan a rawn hmu ta a, Tunge a nih a? Engtianga lo kal thleng nge a nih te a zawt ta a. Chu dawithiam Pitar chuan khawngaihthlak aw tak mai hian, Aw ka fapa, van khian malsawm che rawh se. Kei hi sakhuana avanga Jerusalem-a zin tum ka ni a, sanghawng sei rual ka kalna tur chu ka nang lo hlauh mai a, tihian ka bo kual vel ta a nih hi. Ralkhat atangin i in ka rawn hmu a, hahchawl turin ka lo kal ta a ni. Vante hming khian Chhang leh tui in tur min lo pe ta che, i gate bulah hian ui angin ka lo awm ve min phalsak rawh, a lo ti a. Chu tlangval chuan a khawngaih hle mai a, a sakawrah chuan a phur ve ta a. Mahse, a sakawr fing tak mai chuan nu sual tak a ni tih a hre thei tlat mai a. A ken hnung lam pahnih chuan a ding ta ur ur mai a, chu nu chu a ti tla ta a. Chu nu chuan, Ka fapa, muangchangin ka lo kal mai ange, i sakawr nen khan lo va kal hmasa mai rawh u, a ti a. Tlangvalin Pitar a rawn hruai haw tih an lo a lo hriat chuan Zulvishia chuan, Inchhungah luh tir miah suang che u. Ka chunga chhiat kan chunga chhiatna rawn thlen theitu tur dawithiam pawh ni mai thei sin, a lo ti a. Tlangval chuan chhiahhlawh nula te ho hnenah chuan Pitar chu. Zulvishia hlat taka awm tir tlat turin thu a pe a. Mahse, chu dawithiam pitar chu a lo fing hle mai si a, reiloteah chuan chhiahhlawh nula te ngainat a ni ta thuai a. Anni chuan an pi Zulvishia hnenah chuan an fak cham chi mai a, an hlim tlan zawk nan pitar chu vawi khat chauh tal pawh a hma a ko turin an ngen a. Ani chuan rem a lo ti ta a, tichuan a hmaah chuan an rawn hruai ta a. Chu dawithiam pitar chuan Zulvishia rilru hneh dan tur kawng sang chuang a nei a, reiloteah a thinlung chu hnehsak a, darkar khat lek pawh pitar tel lovin a awm hlei thei ta lova. Nikhat chu Zulvashia hnenah chuan, Hetiang khawpa pasal tha pasala i nei hi i van hnei i van nei hle mai, engpawh a hmachhawnin a su kiang thei zel mai a, amah lah chu tihchhiat a ni ngai si lova, i thuruk ka hre chhuak a, i invenna talisman a tihchhiat sak che a, i hmangaihna a dawng leh zel mai bawk si a, a huaisenna thuruk chu i hre ngei ang chu. Van khian a nunna venghim zel rawh se. Mahse enge a thuruk hi min han hrilh teh? a han ti a. Zulvishia chuan, A thuruk chu ka hre hauh lo mai, tiin a lo chhang a. Chu Pitar chuan hmusit hmel fe mai hian, Eng ang nupa nge mai nih le? I thuruk a hria a, nang leh in a thuruk i hre bawk si lo. Chuti chung chuan ka hmangaih che a la ti zui a, a mak mang e, a mak hle mai a han ti vel a. Hetianga a thusawi vel hian Zulveshia chu a ti phawk lek ta viau mai a, hriat a chak ta hle mai a. Tlai lamah chuan tlangval chu a huaisenna thuruk a zawt ta sek sek mai a. A tawp a tawpah chuan tlangval chuan a huaisenna thuruk chu a magic chem zum chhuna a kawng hrehna a pai thin zana a lukham hnuaia a dah ziah chu a nih thu a hrilh ta a. Chumi tel lo chuan a thil tih theihna zawng zawng a hlauh mai dawn a ni. Chu thu hrilh hnu chuan an pahnih inkarah chuan chu thuruk chu tumah hrilh lo hrilh lo an intiam dun bakah dik leh rinawm taka thih thleng a, chu thuruk chu an vawn dawn an vawng dawn a ni tih lantir nan an zungbun an inpe tawn bawk a. Mahse, hmeichhia te hi chu an der dep hle mai sia. A tuk maiah chuan Zulvashia chuan dawithiam Pitar hnenah chuan A pasal huaisenna thuruk chu a hrilh nghal a, chu mai ni lovin Pitar hnenah chuan, He thil ka hrilh chhan che hi chu ka pasal hian a thinlung zawng zawnga min hmangaih zia i hriat theih nan ka ti ni, a han ti a. Mahse zungbun an inpek tawn thu leh thu an intiam dun te chu a hrilh tel ve lo va ni. Chumi zan chuan dawithiam Pitar chuan a thiam thil a hmang ta a, chu chuan inchhunga mite chu tui takin a mut thilh tir hlawm a. Zanlai a lo nih chuan tlangval lo mutna pindanah chuan a va kal a, a lukham hnuai atang chuan a chem chu a la chhuak a, tukverh atang chuan a piah a dilah chuan a paih lut ta daih mai a. Chumi hnu chuan a khumah let lehin a muhil der vel ta a. A tuk zing a lo nih chuan Zulvishia leh a chhiahhlawh nula te chuan an pu chu a mutna atangin a lo la tho lo tih an hre ta a. A pindanah chuan an va lut a, chutah chuan le tlangval chu a khum atanga tlaiin engmah hre lovin a lo lum reng mai hi a lo ni a. A ka atang chuan a rawn phuan chhuak buah buah mai bawk a, an han ko thin. Mahse a chhang reng reng bawk si lova. Zulfishia chuan, A lukham hnuai kha han en teh u, a chem zum kha awm em? a ti chul mai a. An han en a, a lo awm reng reng lo mai a, ruksak a lo ni tih na a nih chu. An vai mai chuan lungaiin an tap nasa ta mai a. Chutih lai chuan Duaithiam Pitar chuan tlangval chu a thi tak tak em tih hriat tumin a rawn en ve bawk a. Chutah a awm a chum a, a khup a chum a, a sam te a kek nawk nawk mai a, chutih chhung zawng chuan ring tak taka auvin a tap vel a. Chutah pawnah a chhuak a, a notung dah that chu a va la a, Castle kawngka bulah a nghat te te a, chutah rul tam tak hual vel chung chuan a lo lut leh ta a. Chung rul te chuan an lei an chhuah zawk zawk a, an hram sung sung mai bawk a. Nula ten an lo hmuh chuan hlauvin an ṭe teng tung mai a. Chutah nula ho te chu chuk turin rul te chu thu a pe ta a, an zavai chuan tluin an thi dang ta a. Chutah Zulfishia hnenah chuan, Tunah chuan ka thu awih la, min rawn zui ang che. A nih loh chuan heng rul zawng zawng te hi nangmah bei turin ka chhuah ang a, an chuk cheng a, an pawt sawm vek mai ang che, a ti ta mai a. Zulfishia chuan a hlau lutuk chu che lo chang lovin a ding ta reng mai a. Tawithiam Pitar chuan kailawnah chuan a nam thla dawt dawt mai a. Chutah notungah chuan a thun a, a chhin ta hmak mai a. Tichuan notung chungah chuan a chuang a, rul atanga siam hrui hrual chuan vawi thum a han hlap a, a thlawk leh ta vuah vuah mai a. Khawchhak lam Lalpa Lalramah chuan an thleng ta a, Zulfishia chu la chhuakin Lalpa Minister te hnenah chuan a hruai ta a. Anni chuan sakawr phur khat rangkachak an lo pe a. Tichuan Zulfishia chu Lalpa hnenah chuan an hruai ta a ni. Tlangval lamah khan han let leh ta ila, Fairy 21 tlangvalin a cousin te anga a en tak te sakawr bak che leh hmuihmul ziahnaah te chuan thisen a lo far a. An in enna darthlalangah te chuan thlan a lo bawl tawk tawk mai a. An mihring cousin chu dinhmun hlauhawmah a ding tih an hre ta thuai mai a, amah chhan chhuak tur chuan hmanhmawh takin an kal ta nghal a. Castle an va thlen chuan tlangval chu ni khaw hre lova lum rengin an va hmu ta a. Chhiahhlawh nula te lah chu rul te chuan an lo bawh chuk mai bawk a. Rul te an thah hnu chuan nula te pawh chu an lo harh ve ta a, Fairy ho te hnenah chuan thil thlen dan an hrilh ta vek a. Hmun tinah chuan chem zum chu an zawng a, mahse an hmu bawk si lo. Tlai a lo nih chuan an ril a lo ṭam ta hle mai a, mahse inchhungah chuan ei tur reng reng a awm bawk si lo. Fairy te chuan pawn dilah chuan sangha lian tak tak an hmu a, tichuan dilah chuan an zuang lut a, sangha te chu vaukamah chuan an theh chhuak mawlh mawlh mai a. Chung zinga sangha lian tak mai vaukama an rawn theh chhuah chu A lai takah a rawn inphel a, chutah le a chhung atang chuan magic chem zum sanghain a lo dawlh chu a lo tla chhuak nawlh mai a. Chu chem zum chu tlangval lukham hnuaia an dah ve leh chuan tlangval chu a lo zuang tho nghal a, a insil fai a, a fairy cousin te a han hmuh chuan mak a ti hle mai a. Anni chuan thil thlen dan engkim chu an lo hrilh ta vek a. Chu veleh a sakawr dahna inah chuan a tlan lut nghal a, a sakawr chu dinhmun khawngaihthlak tak mai hian mai hian a lo awm a. Engmah eiin a lo in tawh lo va, vaivutah chuan a lo tlu der mai a. Mahse a pu rim a lo hriat a, a han hmuh veleh chuan a lo zuang tho va, a hram nghal ruai mai a. Tlangval chuan ei tur leh in tur te a pe nghal a, a khuih fai a, a chal a fawh pah chuan, Aw, ka sakawr fing, chhiatna lo thleng tur hi i lo hriat lawk avangin khatiang khan kha Peter kha i hnung atangin i sep thla kha a nia. Tunah kan chungah eng thil nge a tih tak hi le? Tunah Zulvishia zawng turin chhuak nghal ang le, a ti a. Sakawr chuan a pu thusawi chu hrethiam a, Aw le, i kal ang hmiang, ka inpeih a nia, ti ni awm tak hian a han hram a, a ke te chuan chhuat a chhir dut dut a. Tlangval chu Castle-ah chuan a let leh a, nula hote chu thil pek hlu tak tak a pe a, a chhuah zalen ta hlawm a. Castle leh a chhunga ro awm te chu Fairy te ho chu a pe a, a ni chuan a saddle bag a leng zat chauh rangkachak a la a. A sakawr chungah chuan a chuang a, lui chu zawh chhukin khawchhak lam Lalpa khawpui a thlen hma chu a kal zel a. Khawpui daifema pitar in te tak te hmuh chuan a chhuk a, kawngka chu a va kik ta a. Ka nu zan kan ka riahna tur min pe thei ngem? a han ti a. Nei lo, pe thei lo, ka pu, i riahna tur hmun kan nei lo, hmun dangah kal la tha zawk ang tiin a lo chhang a. Tlangval chuan a rangka chak chu ṭham chhuakin, Hei hi i ta tur a ni e, a han tih chuan Pitar chuan, Ka fapa, ka la lukhum i nih hi, nang leh i sakawr tan pindan chu ka nei e, a lo ti nghal var a. Inchhungah chuan a lut ta a. Chaw te a eikham hnu chuan Pitar hnenah chuan an khawpuia thil thleng chanchin te a han zawt a. Pitar chuan Zulvishia chu Lalina a chen thu te leh ni 35 vel chhung chu inneihna ruai an ṭheh tawh thu leh ninga hnua Lalpa a neih tawh tur thu te a hrilh a. Mahse, Zulvishia chuan Lalpa chu pasal atana neih a duh lova, midang nupui a nih tawh avangin neih luih a tum a nih chuan a kuta a ken lai tur chu ina a intihhlum tur thu a sawi te chu a hrilh ta vek a. Tlangval chuan, A tha e, a tha e ka nu, thuruk i vawng thei tiraw? tiin a han zawt a. Chu Peter chuan, Aw, i duh thusam aia nasain mawle, tiin a lo chhang a. Tlangval chuan, Hei, rangkachak pawisa ṭham khat hi la la, bazar-ah thawmhnaw man to tak va lei la, ha la, Zulvishia hmu turin i va kal dawn nia. He zungbun hi keng la, i kut zung ṭanga i bun bawk ang a, i hmuh tir dawn nia. Chuan a thil sawi min rawn hrilh leh dawn nia, a han ti a. Pitar chuan hrilh a nih ang chuan a ti ta a. Lalina chhiahhlawh te chuan, Prime Minister nupui emaw an lo ti a. Zulvishia hnenah chuan an ram chhunga nu ropui ber maiin rawn tlawh a duh thu an va hrilh ta a. Zulvishia chuan, Ka duh lo. A lo kal ka duh lo. Ka kiangah lo kal tir hlek suh ang cheu, a lo ti nasa mai a. Pitar chuan chhiahhlawh te thusawi Zulvishia-in a hmu duh lo thu An hrilh chu engah mah a ngai duh lo va, Zulvishia an khungna pindan kawngka chu a nam hawng lui a. A hmaah chuan zungbun chu a keng lang va mai a. Zulvishia chuan chu zungbun chu a lo hmu a, beram no ang maia ngawi ang maiin a ngawi ta ran mai a. Chutah a aw mawi tak mai chuan, Ka pi, ka lo lawm a che, khawngaihin lo thu rawh, a ti a, kawngka a va khar te te a. An pahnih chauva an awm dun hnu chuan a hnenah, Ka nu, khawiah nge he zungbun neitu hi awm a? tiin a han zawt a. Peter chuan, Ka inah ka mikhual mek a ni, i duh dan te hre turin a lo nghak mek a ni, a ti a. Zulvishia chuan, Kal la, ni thum chhung chawl hahdam turin hrilh rawh. Lalpa hnenah chuan kal la, Lalpa nupui ni tur chuan min hmin thu va hrilh ang che. Hlim takin lo awm phawt mai rawh se. Ni thum niah chuan vantlang huanah inti thawveng turin ka kal ang a, a bak chu i mikhualpa tih tur a ni mai. Dam takin le, a ti ta a. Peter pawh chuan dam takin le, a ti a, Lalpa hnenah chuan a kal ta nghal a. Lalpa hnenah chuan inti thei tak mai hian Zulvisia a hmin theih thu leh ni thumnaah chuan vantlang huana inti engthawl tura a kal duh thu te, chumi hnuah chuan a lo let leh anga a nupui nih tawh tur thu te a hrilh ta a. Lalpa chu lawm hle mai a, Peter chu thil pek man to tak tak a pe teuh mai a, a haw ve leh chuan a mikhualpa hnenah chuan engkim a va hrilh ta vek a ni. A ni thumna ni Hma takah chuan Zulvishia chu vantlang huanah chuan ropui takin a kal ta a, tlangval pawh chu a sawkawr chunga chuangin a kal ve bawk a. Chutah kawl phei ang mai a chakin a tlan thut a, Zulvishia kawngah chuan a zuk kuah a, mitkhap kar lovah chuan a hruai bo ta mai a. Mipuite chuan hurricane a lo tleh emaw an ti a, an hlau em em mai a. Lalpa leh a mite chu thu te chuan thu an lo hriat a, Zulvishia lak bo ni tih an hriat thiam ve leh chuan an sakawr chungah chuangin chu hriat loh pa chu umin an lim ve ta puat puat mai a. Tlangval chuan Zulvishia chu hmun himah a thuk ru te te a, kawl phe anga chaka sakawrah chuan chuang lehin a tlan let leh a. A magic chem chuan Lalpa leh a mite chu a that ta vek a. Vantlang huana mipuite hnenah chuan tunge a nih a hrilh bawk a. Mipuite pawh chuan an lal sual tak mai chu an lo ning ve hle tawh mai hi lo ni a. Tlangval leh Zulvishia chu an lalpa leh an lalnu ni turin an lo ngen a. Tlangval chu let leh a, Zulvishia chu a va hruai a. Mipuite chuan rang takin lal thutthlengah an lo thut tir a. Chutah chuan tun thleng hian lalnu leh lalpa niin ro an rel ta a ni. Van atangin apple pathum a lo tla a, pakhat chu ka tan a ni a, pakhat dang chu a thawnthu sawitu tan. A dang pakhat leh chu lo ngaithlatu tan aw, kha zawng kha a ni e, tawp ta.